thon thong ei nom tak tak he ka channel a hian da ania mizo thon thu chi sang sang ba ka dragon fairy le lalfanu lalfapa ti lam ngai nom ti thi te ta phe chuan mai phal chi ni lo like in lo subscribe vela min lo share sak bok la kalom leang tin kar khata voi thum Saturday Sunday le Wednesday ate karon ti chhuak thin to don ani ti kha min lo share sak don nia kalome thon thu ngei nom deuh ngai thaleng ula tun tu bakan thon thu ngai thlak tur chu chimtir lal fanu ti ani mala hian lo nei tu pakhat hi a oma fapa pahnia neya zin khat chu a fapa te chu kota a tuna chuan in lo upaveta nupui in nei po a hunta e chuwang chuan kan chung ko lo ti thin danin nupui in thlang don ani atita a fapa ro pangjok chuan a pa thu sei chu ngun taka alo ngei thlak lai chuan a upazok chuan kapa min hril to kha thingkung kan kitanga athlu na ram pang kan en turani alo ti vata apa chuan adikani akon na lama chuan in kalanga innu pui tur chu inhumai dorani chu kan lo ti rin dan ania kan lati zel bokong atia fapa upazok chuan nu pui hual ruk aneya thingkung ki a adu na lama ti tluk dan po athiam boka chuwang chuan anula du te omna lama chuan a thingkung ki po chu ati tlutani fapano pangjok ning chu miko ania meiche du po ala nei lova ma se khopui lama chuan nula mel tha zon ve chin thrim chu adu ta a ti chuan thingkung chu kit ve ta ma se thingki thiam lo ti taka khopui lama tu ta lo chuan thingkung chuan ram hoi lam a hoi ta dai maya nui so tak mai na u chuan iti thalu tuk miko ram lama chuan eng nula mel tha ngei muang le ching hnia mi nge si hal ati vela miko chuan apoi love ka mu chu a tha ni mai atia ti chuan an unau chuan an nupui zon na kong in anglo lam pan chuan an chuak ta ani chu miko chu darkar tam tak ram hnoya chuan akala ma se tu ma reng amulo reife nu a chuan inte takte pakhat hi avamhuta ka nupui tur chu ka muang ti ka hre reng ani tin phur takin in chunga chuan aluta ma se a han hoi kwal po chuan tuma a hutalova hele chen kalla ka be dong don ani mo ati chuai rai maya chuti lai chuan ozoi te hian ani lo mai the sin aron tia miko chu makti takin han hoi kwala mishing mu tu reng an omlo athil lung mu chun chu chimtir pakhat mai ni in dokana chuan alo oma ake hnung lama ding chungin miko chu alo en kalmaya miko chuan chimtir chu enin thil soi neem ni avatia chimtir chuan nei chiange iming leilo kalchan min lo hrilte atia chimtir tong thei ala hmungai lo wangin miko chuan hoi hom taka chan mai a thai na hreta kaming chu miko ania nupui tur zonga local kani a hanti chuan chimtir chu hlim emin a sham chul maya miko long takin inupui chu kaniang atia miko chuan ma se chimtir mai ini lom a hanti chuan chimtir chuan adika lom ma se rin om takin ka mangai thei tho chelom chimtir po hi an hlu ve thei tho asin kamul te hi han chul chin te atia miko chuan akujung tang pakhat chuan chimtir hnung chu azuk khoya awak ve velvet pon nem ang mai ani hi lalfan korfol nem ang mai ani atia chutia ati chuan chimtir chuan adika lom miko ti pain nal emina zaita miko nu pui du lai kani ang mi pafil takania velvet korfol ka ha lalfan korfol nal le hlu angin a han ti hlak maya miko chuan chu chimtir mit meng lian de chu han ena chimtira chuan that viau hi atiril ruwa midang tu ma hu box si lawa chuan ani le chimtir terote ka du tak chu niang che atita o miko ka tiama che in chir mi alowang him takin ati chul maya miko chuan rilru nuam zan no chuan chu chimtir mul chu chul pa in anui ve maya miko hon hu chuan a una pa chuan apa hnena inti thei takhian ka du lai chuan biang ros ang maya tae meya asam chu sein rang ka chak ang mai ani alo ti vei zat sat maya
apa chuan a that don chu nang mi ko enge soi ve turi nei a han tia a una pa chuan nia mi ko I dulai churan hnoya chuan ifam putaim a hmulte moim a lo ti vel boka mi ko chuan awa mu chu chimtir ani ti a soi du lova ka dulai chuan velvet kor fual lel fanuta anga ha atia a u chuan makti takin anui lai chu a top chut maya apa chuan chu ti ni chuan mi ko thingkung poin mun tha tak alo kok verang ani don chu tuna chuan in pui tur te chu kalo enfia ve angai don ani naktu ka puan in ta tiranga in lo keng turani chu chu kan lo ti thin dan ania kan la ti zel da tur poni atia atu kalo thlen chuan an unau chuan ma taka an chuaka mi ko an chimtir in awa thlen chuan chimtir chu hlim takin alo zuanga akutte takte chu alo beng boka o mi ko I local le chu kalom hle mai vein hi kanin nei ni turami alo tia a mul zoite chul pa chuan mi ko chuan lani lo deu atia chimtir chuan enga tinge mi ko ival him lo mel ve thil dik lo omem ni atia mi ko chuan ka pain pon ta turina du cha ma se engting nge ni tang chimtir mai ini sia atia chimtir chuan ni e ma se I du lai ka nia mi ko du lai chuan pon te chu ata thei em emang I lo kalna lama I ha om sia lo chol hadam ro na chu kan thok tanange atia mi ko chuan ham bai bai pa chungin ole atia in sira khuma chuan avamuta chimtir chuan oi mutnan moi takin la sara data mi ko nu pui du lai ka ni ang mi pafel takania pon moi tak ka ta sakang a hondona pe felang ti in mi ko muhil ta ti a shet vele chimtir chuan tenging a han potria chu vele chimtir zatel te me chu an local khom ta man moin lazai thaber ber chi lo la khom ro ti in chimtir chuan thu a han pe a chu vele in atang chuan an chuak ta hala amal te te a an lo le chuan lazai an ron hon veka la chu an han hlum tan ta a thenin la her khola la an ro luta a thenin la her na chu an lo hera chumi hnuwa la chu pon thana an han ta le ta an boile le hnu chuan an zo fel ta an pon ta chu khokher chunga an bit luta chimtir chuan kal to roile ati chuan chimtir wal chu an kwa chuan an lut bole ta do ka mi ko chu tho to roile I ho hun ta hei ipa I hun tur chu ni ti in avakai tho ta mi ko chuan mu chuak takin chu khokher chu ala makti tak chungin kalome ti chavin a changa in a thlen chuan a una pa chuan in chuang takin anu pui hual pon ta chu alo phora apa chuan a han en vela ata a nge tha e keini mi naran tan chuan a thakho pelom nang ve mi ko a han ti chuan mi ko chuan omnom lo le biang sen tron chungin khokher chu apa a han peta a una pa chuan han en te mi ko chuan han en te mi ko chuan nu pui hual hnen a puan adila khokhera pe ni hi alo tia ma se lo ni tu pa chuan chu khokher kor chu han honga a chung han en chian chuan thil ngamo lo lor hi a muta a han sik chuaka an oi lo khopa makin chu khokhera tang chuan pon zai sin nal tak mai chu a pot chuak ta tok maya mi ko te una mak ti lutuk chu an ka hau maya lo nei tu pa chuan mi ko nu pui hual ang pon ta thiam hi an om lo wang in nu pui hual te chu an tha ve e naktu ka in nei turin in lo hroi hodonia chu kan lo ti thin dan ania kan la ti zel dan tur poni atile a atu ka mi ko chimtir in awa thlen chuan chimtir chu lo min lo zonga o mi ko kan nei mi turin to em alo ti chul maya o ni to e chimtir tero te atingui ngoi maya chimtir chuan tinge mi ko thil dik lo omem ni ati chuan mi ko chuan engting le chimtir chu nu pui turun ka hroi ho theyang ka una pa le ka pa te ka thian te le kan thenom te zong in min nui zatanga ka ai emo antivek donani atia chimtir chuan I a emo chu anti mai thei ma se mi ko nangin enge ngei ve dan ati chuan mi ko chuan chu chimtir chu a han ena amit mulian tak a han en chuan chu chimtir chuan a hmangai mai ba ka
atan na tha chaw du ni ti amu theya ti chuan ka ngai dan chuan midang te nupui tur ang thova du omini mi chuan min lo nuin an du du in lo ngai ro se voina hen ka nupui iniang atita chimtir chuan o mi ko khovela chimtir him beramin siamani ti pai na tengeng chu han potria chu vele tulai lir te aron tlan luta khokhira siam ania sajudum paliin an ron hnuka chu tulai lir chu chimtir hian akhala kongkhar hong tu tur chimtir hi alo ding boka miko nupui tur chuan miko milo pui thengem atia miko chuan do kan atang chuan chu tulai lir bula chuan zuk da ta tulai lira chuan lu vele chak tak main pon lama chuan an tlan tangala miko chuan hun bo takina boka chuti an tlan lai chuan chimtir chu nal emin azai le ta miko nupui du lai kaniang mi pafel takania tulai lira ka chuanga anupui tura ka kalhun chuan a hantia topa chuan anin nei na hun tur luikam nuam tak mai chu an thleng ta anin nei lom tu tur te chu an lo in ti hlim meka ma se mi ko lo thlen vele chuan an re ta thup maya tulai lir treu te chu an mel thap maya mi ko una pa chu anupui buladingin makti takina ang pho maya mi ko le chimtirin abul an lo thlen chuan hei ze chu thil ni za thak berani hi ti pain tulai lir te anuk tu sazu te le chimtir te chu alo pet popa luya chuan a pet thata vek maya tui luang chuan a len bo ta mi ko chuan eng thil nei ti ta kan pui turi thata ni hi chimtir mai mani se ka hmangi tak tak asin ti in a trap ta auna pa chu nek atum lai tak chuan apa chuan mi ko ente aron tia mi pui chuan luimong lam chu mak ti takin an en thup maya mi ko chuan in herpa in luimong lama han en ve chuan sakodum pali hian tulai lir an ron hnuka akhal tu pa hnuai hian kongkhar veng tu thu boka achunga chuan lel fanu mel tha em mai hi hu hnuang in lo thu boka tulai lir chu lo kal zela an ma chuan ding ta miko in puidon lam ni ti in lel fanu chuan ron awa makti takin miko chuan en renga chimtir khai niam atia lel fanu chuan lui chungin ni chiange ma se ka ni tolo doi thiam min doya unau pakhat nupuya min nei du tu le pakhat min tha du tu ka ton huna min do na hi abo theidon chawa ma se du tak tu na chuan kor thak ka ngai kanin nei na hu hnuak chu ati chi lo atia in nei na ro pui tak chu ni e chung jinga chuan mi ko nu pui chu aro pui ber mai mi ko chuan a en kham theilo a una pa po chuan a thik ve dewa ma se anu pui po mi fel tak ani ve thova chu wangin a shom em love atuka chuan lel fanu chuan mi ko chu a ina a ho pui ta ma se in te takte alo ni to lova lel in ro pui em mai lo ni to chia lo zarwal zet an lo om boka chuta chuan hum takin an cheng ta mi ko le lel fanu te chuan fapa an nei ani chuan an lu pui zon dan tur chu shi to mayang kha zong kha ani e thon thu ni lom tu do thak ra hin du chuan in noya khan notification bell khawma dar lem kha han met kyau me ula aron ribal bal thinanga thon thu tharlam ngei thak tur in hurang mai don tinani chu